Mizo Global Net thlirtute chivei ule. Hei tun tum hi Upper Myanmar Methodist Conference President nihna chelh mektu Rev. Doctor James Ngunlei kawmna kan nei dawn ni. Ani hi Upper Myanmar Methodist Conference a President nihna pawimawh tak chelh mektu a nih mai piahah Migrant Ministry rawngbawlna a khaipa ber tun tum Malaysia a rawn kal a, keini Mizo Global na ten kawm theihna hun tha a hun chep tak karah min pe hi ropui kan ti a, a chungah hian lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Kan lawm tak zet a ni. Ka lawm e. Ani hi a Myanmar Methodist Upper a bik takin Upper Methodist ah chuanin rawngbawltu experience lo nei tawh leh kan Mizo pa a kan chhuan huam em em a ni a, vawinia zawh theihna hun tha a rawngbâwl tawhna te kan neih hi kan van nei a ni. Tichuanin ah Pungun hei i rawngbâwl i rawngbâwl tawhna te nihna ang chi te mawhphurhna ang chi te ah i neih tawh ang chi te mi han hrilhfiah mi han hrilh lawk teh. Nia hei Pathian zarah ah kan Kohhran chhungah chuanin Minister A senior ber te ka lo ni ve der tawh mai a, rei lo te emaw kan tih chhungin chuangah chuanin lo rei takah chuan eng eng emaw te ka chelh ve kim dup mai a, a bik takin han sawi tlak deuh hlek chu Bible sikul kan neih khi mi Mandalay a MTC kan tih mai Myanmar Theological College ah khian lecturer te ka lo thawk tawh a, tin District Chairman te ka lo chelh tawh a, tin hetah Myanmar Council of Churches, MCC, te kan hriat mai thin kha, khatah khan Sangni leh pahnih atangin Sangni leh Sawmthleng term hnih kum riat meuh mai Associate General Secretary ah ka thu ve hlauh mai a, Pathian zarah chung te chu ka han zo va. Kan Kohhran hian, Methodist Kohhran hianin TIT kan tih Tahan a awm, Tahan Institute of Theology, Principal tanah mawhphurhna min pe leh ta hlauh mai a, keimah chu bial lamah te kal ka rilruk teh lul nen tiang chuan phu loh pui puiin nihna te ka lo chelh chho a. Tichuan Nikum Sangni leh 15 Conference khan Conference President atan min lo min lo thlang hlauh leh mai pek a, tling lo chung chungin tlak lo chung chungin Pathian zarah vawiin thleng hian President hna chu ka la chelh a ni hi. E, a ropui hle mai i experience leh i nihna ang chi te i rawn sawi chu kan tim um um nghal mai a ni, a ropui lutuk. Aw, a ni lo ve a. Le, tichuanin hei i rawngbâwl tawhna i experience atang hianin Ngaih pawimawh deuh ang chi te leh rilru kap deuh ang chi te i nei thin em? I lo nei tawh em? A, nia, hei Kohhrana rawng han bawl takah chuan kan thlir dan te pawh a inang vek lo mai thei a. Mahse, keia thlir dan chuanin Krista mi te kan ni a, Kristian te kan ni a, sa Kristian sakhua te hi chu kan pumkhat viau turah hian ka beisei a. Chuvangin ecumenical lampang, Kohhran inpumkhatna lampang hi ka rilruah hian a na, a tla na kan tih ang chu. Tah chuan eh Kohhran te hi chu kan inpumkhat viau tura ka beisei laiin keini Zofate zingah chuan eh pawl kan tih mai hi kan buaipui lutuk a. Engemaw te te hming pakhat lek a in an loh pawh hian pawl kan hrang zel a, a tawng a hran deuh hlek leh pawl kan hrang leh a, tiang chuanin pawl hi a tam lutuk a, pawl a hran chiah hian kan inngaihsakna leh kan inkungkaih leichinna kha kan ti nep vek mai si a, chuvangin Zofate hian Kohhran pawl hrang hranga awm hi kan nih avang hian Kohhran hi min phuarpum khattu aia min tidarhsartu nia a kal tlat mai a, chuvangin Kristian kan nihna hi Kohhran hi engtinge kan tih ang, kan tangkaipuina ai mah mah hian hnam pum tan chuanin kan hriatpui mah mah a ni lo mi? Te hi ka ti deuh thut thut thin a ni. Min ti darh nasa Kohhran Paul. A dik, Aw, a tam lutuk hi. Tu emaw tih tih an sawi ang deuhin Mizo intih te chu mi sawmli rual an awm tawh chuanin bing thum an chhuak an tih ang deuh avang tawh lutuk a kan awm dan hi tawh a lo awm e eng pawh ni se. Le tichuanin Zohnahthlak te i hmuh dan leh ngaih dan deuh bik ang chi te hi i nei em? Aw, Zohnahthlak chungchangah hian kan Tlem viau emaw kan ti thin a, amaherawh chu keia thlir ve chinah chuan ka hriat ve ve chinah chuanin kan dap darh ve dup mai a, tah chuan a hlawm mah ih sorkar leh ramte hriat thama kan awmna chu India leh Myanmar hi a ni ber a, tah chuan India hian Mizo min ti a. Keini mahni pawh Mizo kan inti a, Kawl ramah chuan Chin min ti a, Chin kan ni ta mai a. India Mizo kan ni a, Myanmar ah Chin kan ni a, a inang rengah ka ngai Chin tih leh Myanmar rama Chin an tih leh India ah Mizo tih hi pakhat chiah ka ngai a. Chumi huang chhunga mi vek chu kan nia. Tunah hian Kan unau thenkhat te hian enga tih chauh hi Mizo ah te hianin kan dah zim leh lutuk thin a, chu chuan Mizo hnahthlak u leh nau thenkhat tam tak hi a ti pawnlang zo a, a ti khual zo a kha kha tha ka ti law. Mizo tih hian tawng tam tak kan nei a, tah chuan Duhlian tawng hi hmang kan tam deuh ber a, a lar a ni mai a, enga tih hi. Tunah entir nana i Tedim tawng te pawh hi kan common language lo ni se Mizo tawng a ni mai. Falam tawng kan tih te pawh hi Mizo pumpui hian common language ah hmang ila Mizo tawng a ni leh mai. Khatiang kha ka ngaihdan a nia tun hi Duhlian tawng enga hi hmang kan tam ber avangin chumi tawng hmang chauh chu maw Mizo te hi kan ti mai thin a, hei hi tlemin Thawh har a hun deuh hlekin ka hria. A dik awm mai. Mizoram a awm tan chuanin India context atan chuan Mizo an nia. Nia. Keini Myanmar a awm tan chuanin Chin min ti a ni mai a. Nia. Kan nihna erawh chu hmun khat reng ka lo nia. Unau laichin vek kan nia. Thisen thlah khat vek kan ni. Aw ni e a lo awm e. Tichuanin he lamah kan Migrant Ministry kan rawngbawlna lamah hian peng ta zauh ila. Tun tum i rawn kal hi he Migrant Ministry Hmangaih rawn kalnaah hian nangmah chauhin nge nia, nge thian dang ang chi han hruai ang chi te i nei em? Nia, hei ka hmaa President lo thawk hmasa hi kan mai Grand Ministry bul lo tantu hi a ni nghe nghe a, Rev. Zaw Wain Aung a, Rev. Doctor Zaw Wain Aung a maw kawl a nia. Ani nen hian conference hianin helaia Migrant Ministry a kan rawngbawltute leh kan rawngbawlna te hnuhma te eng nge a an kan turin min ruat a, tichuan kan rawn zin a zarah hei kan han inhmu remchang leh nghal kan lawm khawp mai. A lawm khawp mai. Ni e, tichuan hei in rawngbawlna Migrant Ministry hi nangmahni a bik takin Upper Myanmar Methodist chauh in nge hma in lak a, nge Western lam ang chi te a sap ho kan tih ang chu. Khati ang chi te leh hetah Malaysia ang chi a Methodist ang chi te han tang ho na ang chi te in nei em? Aw, ni e, kan em hi Methodist huang chhung chauh vala rawngbawlna a ni hrim hrim lo va. E, Myanmar ram atanga he Malaysia a rawn kal hnathawkin emaw, refugee in emaw rawn awm tawh reng reng te a tanpui an ngaihna apianga Tanpui tur hian kan tumna kan nei a, chu chu kan rawn kalchhan ber a nia. Kohhran pawl lampang kan sawi lem lo a ni. Tah chuanin hei kan rawngbawlnaah hian tun thleng hian kan tan chauh a nia, i engtin nge hma kan lak thei ang tih hi tunah hian kan thawktu hian thil eng engemaw te te report atangin Hmachhawp te pawh chu kan han siam vel a, tiang chuanin kan han ti dawn a, ei eih vel chauh a la ni rih a ni. Tichuanin khalai takah khanin han zawh leh deuh duh che ka nei a, i Malaysia Methodist te nen chuanin a sap i tiang, a British lam ang chi a Methodist te nena a bik takin sponsor sum ang chi te ka tih ang chi a han thawh ho ang chi te kha in nei em? Aw, kan thawh ho dan hi an lo rel thiam khawp mai. British Methodist hian sumpai lampang a Mawhphurhna a lo la ang a, tin hetah a inneitu an ni bawk a, Malaysia Methodist te hian khawsakna in leh lo lampang an nin mawhphurhna an la ang a, keini Myanmar ram hian a thawktu missionary kan ti ve meng chu kha kha mihringa kha kan thawh ve thung ang a, helaia awm tam ber hi kan thawh chhan ber hi Myanmar ho helaia migrant a rawn awm ho tan a nih avang khan keinin mihring kan thaw a ni. Aw a lo awm hle mai. Ni e chuti chu chu he Malaysia a bik takin zo hnahthlak awm te Malaysia migrant zo hnahthlak te zingah intiteng a community hrang hrang te lo awm a. Heng Malaysia awm te zingah hianin migrant ministry hmang hian rawngbawltu ang chi te rawn tirh te in nei tawh em? Aw kan nei a, tunah hian Rev. Thawngzapaua amah hi Khuangsai kan tih mai, Kuki lam a ni a, mahse Mizo tawng te pawh a thiam a, Kawl tawng a thiam bawk a, Sap tawng a thiam bawk a, mi rilru tha tak mai a nia, ani hi kan rawn thlah a, helaia awm u leh nau te pawh han inhmelhriat Tir zela amah nena tang duhna thil ti zah ho zel turin hei kan hmuh phak chin kan u leh nau te then leh tha te kan han be rawn a tih chuanin kan bul kan tan chho vel mek a ni. Aw Doctor Thawngzupawa chu he i Myanmar atanga i rawn rawngbawltu i rawn tirh kha a lo ni reng a ni maw? Nia aw. In hmalak tawhna ropui hle mai. Awle tichuanin a lo awm hle mai. Tuna i hmuh danin he Migrant Ministry hi kal zel tur hmapen zel atan hianin tha i ti em? A tha ka ti meuh mai, amaherawh chu keini hi tuna kan dinhmun atanga thlir chuan ke han pen zau vak lei thei tur leh la duh am thei tham pawh kan la ni lova, hei ram hrang hrangah migrant ministry neih theih ni sela chu kan duhthusam ni mahse tun te maiah hi chuan Malaysia ah pawh hianin hnam hrang hrang kan ti mai ang chu migrant tam tak an awm a, chu pawh chu kan la Kaihkuah kim hlei thei lo a ni. Hma kan la dawn mek chauh a ni. A zau thei ang ber chuan hma la thei ila. Tin, Pathian malsawm tlaka heng rawngbawlna hi nasa taka hma kan lak a ngai ve a. Chu chuan a zau tawlh tawlh thei chauh ang kan hma hi. Chutiang te nih loh chuanin kan hma hi a ngaihtuah awm khawp mai. Kan chak hlei thei lo ang tih te pawh a hlauhawm a. Khawvel kohhran ten min lo hriatpui a, aah an i enge kan tiang an telpuina te leh tawngtaina eng eng emaw te ah nasa taka min lo tanpui ve kha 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 kan beisei em em a ni. A lo awm hle mai. Ni e, hei inrawngbawlna ropui tak mai Mizo Global Net ten kan lo hriat hianin Khawvel hmun hrang hranga zo hnahthlak te hian he inrawngbawlna hi lo hre ve se, lo hmelhriat se tih hi kan duhsakna a nia. Chutih rualin hmain lo lak tawhna chhe te ah a let tam takin Pathianin awmpui awmpui cheuhin tam takin malsawm cheu rawh se tih hi kan duhsakna a ni. Tichuan tun aina sa zawka hmain lakna tur atan sumpa in mamawhna kawng engkimah Pathianin a tam takin malsawm cheu rawh se tih kha Mizo Global Net tang duhsakna kan hlan mawlh mawlh cheu niin kan lawm lutuk e. E, ka lawm e.